Here to te in Zavain si bai vekule tunjum video a chuanin kum enge mozat liam ta Kandahara milian an hmuh chung chang de kan rin aya alo rap thak thu an soina hi kan let don ani kumsang ni pahnia khan ania Afghanistan a chuanin sipai petrol hote chu an bo china he kum hi kumsang ni pahnia ni kan ti to kha Kandahar pon lampang tlanga chuanin tlang yan tak mai oma US sipai te chu an petrol china amai ro chu an chin shat lawin an bo ta vek maya an bo changa dakar khan hnuah chuanin special force unit te chu sipai bo ta te chanchin wazir chang tur de khoya nge anom ti she chang turin tir chuan nia chu hote chuan an thil hmu chu an be se phak ba ka ya lau om le mak le rap thla kan va moni he an thil hmu hi rap thla ge mawangin komenge moza chung ka chu an thup thlata an soi chuak du lova official channel at chuanin an thil hmu te chu thon thu mai mai ani e ti in an tar langa he thil thleng mita munge te po chu thu engma soi lo turin an siam thlata chu ti chung chuanin zoite te in mi te chuan he chanchin hlan la soi chin ani ti chuan thil rap thak tak mai chu kum sang ni pahnia chuanin chu tiang chia chuanin case dang a om le ta chu ta chuanin special operation unit adang a ma mi te ni lo kha an om le a chung ho chu army green berets an ti ni heng special operation unit te hianin chu thil siam mak tak mai le rap thak tak mai chu pu ka an hmuwa na satakin anin dawa hanin ka pani kha pu khlat tak mai chunga khanin eng thil se nge thleng tang le he chanchin ngor taka zira chui tu investigator te chuan kumsom tel aral hnuwa po andu ang tho thanga shat tur thil an va mu chuak lova chuti chung chuanin he thil thleng mak tak chung chang hi mi ten an da soi zel thawani ama ero chu voinia chuanin information thar aron chuak le ta chu chuang kambe sei lo de mai thu thar min shatir le ta ni Kandahar giant chungchang Kandahara milian an hmuh chungchang chu an chui chuak ta kan rinai de in arap thak bokani kumsang ni pahni spring lion ya spring hi mizo tongin ka da thiam sia lawa chal ka ti don nge fur ka ti don chu tiangin karvel su nia pangpar te moi taka ampar hun lai borak nom hun lai takani heti hun lai hianin operation enduring freedom te chu ngor takin an se a force chang te chu thokdunin Afghanistan chim lampanga mun khokrok tak tak te chu an lu khunga Taliban te Al Qaeda haute anom na mun an lu khunga ni heng mission an kalpui reng hianin soilo ke modwan lo kom ngai lawa an rin lo deuh main an van thong thut zel china an lut chila an noya an tukdol vek chen chutia mission an kalpui lai chuanin radio a an imbiak na chu are ta vung maya chu chuan thil tam tak arun thak dor maya US sipai infantry squad te chu Kandahar pon lampang ramle tlangbor lai vela te chuan da in anoma chuti lai chu hundum lai tak ani bok an thil ti tum kha an chiange mema an duty na hmun kha rol rala che chin te hel ho te kha nen thil impact on nan te eile bar te an mamo la khol na na kong an man ber ani a darkar aliama tu ma anon kallawa ni aliam zela an tim pui te chuanin vabiak po an tumpo chuanin radio chu atlang thei ta reng lova van lama changin chu tiang lai bor vela chuanin an omem an tim te chu an lada mem tia an han chui po chuan tu ma an lawa mi an se emo mishing hnu ma omang po kha an hulovani an ngai chu a chalo te tel meya chu ta che chuanin ang commander chuanin special force te chu ti lai mun chu wazir chang tur chuan atir ta a heng special force atir te hi tier 1 operative te ania sipai elite soldiers anti training te po khau tak le ha thak tak paltlang tu te ania mun khir le chen se tak a te po adam kho chuak thei tura training paltlang vek te ani chung mi te chuan thil mu chuan a chhong em maya chung sipai investigator unit zinga dam kho chuak mi pakhat chuan komenge mozada liam hnuwa a mel po tilang lawin tungia ni ti mi tan shat law na turin khati lai hmuna an thil ton kha asoyani so ti lai hmun an va thlen chuanin a che vela te kha ma te tlanga te kaupanga te khangjong zunga mai khanin thil reng hi alo let room maya anei le in tura an che khol te let room sathlia ani lova
an ral thuam te pawh chu tih som te tih chiat vekin a awm a sipai te na an hak thin vest te pawh pawh thlerin a awm a mihring hnuhna hnu hma te pawh an hmu ani ama erawh chu khati lai hmunah khanin thisen an hmu lo a ruang pawh an hmu lo a inbeihna hnu hma ang pawh kha an hmu lo ani khanin mak a tih tir em mai a an ngai a tha lo zual a khati lai hmun kha ngai that thlak lo khawp hianin a reh vong mai a khati lai hmuna thil thleng va hmu atana thil thleng awm lo an va hmu ni tichuan an kal zela pu kan va hmu ta a standard protocol a chuanin khatiang hmunah chuan an film khur tur ti ani a tichuan team te chuan in zar phara an ral thuam te pawh manghal mai thei turin an keng renga sipai pakhat chu zoite in avalut den a ta cha chuan ani he thil hian va hmu ni mihring ru pawh som nuai te tin US sipai te na ral thuam an hman thin te an equipment sang te chu puk chunga chuan an hmu a official ten statement van tlang mi pui hma thuan chhuah chuanin khami zong kha an soya Department of Defense phei chuanin an squad te an bolo ti in atang tlatani sipai thiming te pawh tarlan an nilova chumi hnuwa thil thleng le thil tul an ti dan zong te pawh an tarlang to lo ani mase khata chang khanin mi te chuanin thil an soya hanin shilruwa base sang chuan athang zela tunge an ni shat lo te hian online in thuan ron tarlanga chung thu sang te chu a hnuwa chuan independent researcher te chuanin an ron hlom khom ta ni chung thu sang mi sang ina an soyan lak khom chuan an thu soin ang veka khata khanin khang mi te khanin an hmu mi lo tur le khati lai thil thleng lo tur thleng si kha an va hmu ti na ni chu an thil hmu chu sipai te na hin do na hmuna hmu anin ring ngai mi alo ni a chu thil chu thurukin na oma soilan ani lova puma shat lo tura da that makin na omta ani atoi zonga soi chuanin Kandahara milian an va hmu kha milian va hmu shim tuma kalan ni lawa US military te ambawa an sipai baute zong tura operations unit te an vatir na lama an tum lo deuh thil an va hmu zo kani an sipai bauta te vazon hua chan chua an tum na lama an theng hil to lo tur bang chhia an va hmu ta ani chu ti ani chuanin khapuk chunga khan tu man an soilan du lo chu enge omta nga eng thil nge thleng tang le puka hanlu poka thil nuam le thil cha kom zok ani don lo te reng nen special force chuanin khapuk thim tak phena khanin tuin nge lo nga ka lo chang reng ti po an shelawa an valu tir phata an thil hmu poka angai that thak to lovin anwam to don lo hle ani khapuk an valu che khanin uniform po thler te silai rifle barrel ti bun te le communication gear anim biak ton na an man ti chiat te an hmu a heng zong hi man hmo taka kalsan ani lauti alang chiang hle engemoni chuanin tha chak tak mangin ati chevek ti a shat ngoya so ti chung chuanin ruang hmu tur om lova inbeina hnu hma a om lowa thil them sang kha an hmu chau ani a chu ti ani chuanin engemoni chuanin chung mishing bauta te chu apot luta adang zong chu ati bawvek ni in alang ta ani chung sipai zinga pakhat chuanin puk chung ril lamzo ka chuanin thil tle metal anga tle hi a hmu tho a soya an va en chuanin puk bang lungkara chuanin M4 carbine them hi alo in tungwa a chu po alo in el kulani chuan thil hmu ringot po chuanin forensic investigation ten an thil zir tu te thil tam tak kha a shil don zo kani ti chuan puk chung chu an lut thuk zela an thil hmu chuan a chhong ta tel maya an lut thuk pau le ru an va hmu ta a ru nara ni lova mishing ru nge ani ti an hmu poka malpui ru sei tak te lu ru khi te plastic pot thler ang maya mishing nak a ru in pot thler te an hmu a chung an thil hmu te po chu fel fai taka rem khom ani lawa engemoni chuan chung thil te chu e ani ti shat tur chuanin a in zam dar nuai mai ani ru chen khata chuanin se na hnu hma lian tak te a oma chung hnu te chu alen em wangin khati lai hmuna ramsa te na an ena hnu hma ani lo ti a shat theya mountain lion emo chinghnea ten khatiang kha an ti don lawa Taliban fighter sau khan khatiang khan ti don lo ti a shat bok heng thil thleng zong a hian mi ta hmutu witness te chuanin khati lai hmuna khanin puk chung thim atang khanin thil chen hmu tho an soya aron dinga rang takin a cheya ama ero chu a re tlok thung si an ti ani
khata an thil hmuh kha Kandahar milian an hmuh an tih ngei kha alo ni ta ani chuan thil hmuh chu fit som pathum atanga fit som panga inkara sang ania mihring pianzia anga ruang am nei hi ania hamai ro chu a hmel te kha ten om khop khanin a sawi ani ban sei tak ania avunte chu hmun hrang hranga a ser chek chuka a hmai le a lu atang chuanin samsen hmul anga ompher phuar hi a nei boka tumai ba ka an thil hmuh chuanin feini omang tak mai hi a keng bokani he thil mita hmutu tun hnuwa soi chhuangam to loten an soidana chuanin a kut tanga chuanin kut zung tang parok ve ve ani thu an soya amit mu po a khur a thuk em a alian em boka puk chung thim taka khan amit kha a eng ani tin kha an thil hmuh khanin a ron bei ta thut boka second relo te chungin sipai te omna chu a ron thleng ta a sipai pakhat chu a thil ken chuanin a ron thil tlanga chu sipai chu a hnuwa dena ani thu an tar lang bok dena a ron bei lai hianin a sipai pui a team te kha an che man lo ani chumi hnu a chuan sipai te chuanin an silai M4 rifle te Barrett 050 caliber sniper rifle te chu an kapa so thil chu atluta ani taka chuan team ho te chuanin kha thil khanin fire power kha mi omzia chu silai mu kha khatianga tlutur khop khan chuanin adong tam hle ti an soibok he an thil hmui hallucinations mi na chaw emawanga thil thleng ni lo a hmuang roi ang kha ani lova chutiang khatiang ramsa chwe ne tia han identified tur an nei lo boka Taliban haute ne na imbe na ani lo bok he thil hi chu mishing te na kambe sei phak mi alo thil siam dang milian emo ramwai mo thil engemoni siam chopo ani theya chu Kandahar tlang le a chevela hianin alo omreng ti na ani heng special forces unit 10 until hmule until machon hi chik taka zera investigation kalpui ani anrin lain sumi ai chuan information zong te chu ti bo vekin na oma hmu theilo turin record ta anwai bo veka mita hmutu te po engma soilo tura ngoi tura shat tir an ni pokani khathil ne na anin ton sila anin machona silai tam tak ka ani kha ahun chung toin rap thak viau ma sela sipai te point khatiang nga silai met puak tur khanin training po ampal sangai kher om love anuwa independent investigators achangte military forums achanga accounts league achangte in hetilai hmuna imbe na sipai ten until ton an soina chu tlangzarin alo om theita he imbe na hian second somthum chau o ma sela khatilai hmuna sipai zong te khan thei to pin an silai te an met pera an thil va hmu kha ramsa satle ani lo thule kha thil kha midang te that tura siam ani ngei ni in an shia ani khathil khanin an sipai pui dena afeya aron thil tlang vele khanin sipai dang te chuan a squad pum pui khanin an silai te chuan met puak ta pop mai ani atira silai an han ka M4 carbine se na han ka fu po khanin kha an thil hmu khan nga tan ma angai lo hialin an shia a sipai te chuanin round chu an han met puak chara an han zawa midang an han kap sela chuta chuan chu thil chu zoi in an hnung tola atlu chawani chuta che chuanin an marksman chuanin leya bokin Barrett 50 caliber rifle chu a met puak le ta a chumia chau chuani chu an thil hmu chu atluk tak ni atluk che chuanin puk chung kha hmor dura puk chunga changte chuanin leite aron tla ur maya chu thil chu nai taka anve en chuanin ral khata anwa hmuai khanin a hmel te kha rap thak zoka akutle akeya ku zungchang le ke zungchang paruk ve anei boka aha te chu ashiam maya triangle kil thum neya a hmor zum ang mai khanin a oma mishing lampang ai mai thil dang se tura siam ni omang takin langani avun te chu leather ang mai hianin a ro maya ni im a chang ani lo poin tlanga te ruam cheng che taka te a omawangin environmental exposure kha anei tamnu tunga khami wang khanin avun te po kha a chain a ro po ani theibok ataksa churam savune mo mishing vuna changa siam thil a ha a asam chu asen nin a kong chena se ania a shoin amom bok sipai pakhat phei chuanin arim chu thil thi troi rim anam tho asoya pam sa thi troi emo thi sen khang to rim ang ani ati ani
Fitsom pathuma changa fitsom panga in kara sang ni in an ngaya. KG zanga dona rit anibok. Athi nuwa po chuanin ataksa lian tak awang chuanin midang te nena tho ho na telo chuanin ataksa po chu ti chet a har se ema. Atamzo kina an soidana chuan he thil hi mutation awang emo taksa ruang am pian phung dik lo wanga anilo antini mutation kan ti chuanin na hmun azira ataksa in siam danglam angkha ania khatiang angkha anilo antia ataksa a indin dan a ruang am kha a in milem emmaya akute akete a omte a kongte engkim mai kha inphut fekani amitsu alian cha ema thil kha amu chiang the ti asiata athi malok po khanin adche vela thil zung kha amel kwal vek man ani he thil hi ti pal thil thuwa he khowela ron om ani lo ti asiata mita mutu te chuanin he an thil mu hi ma sanga changa lo om to alabang emo chumitha kalzel ni in an ngai ani chu an thil mu an tha hnu chuanin squat te chuanin thona chu ruang khai tur chuanin rang takin an kau ngala airlift support thona manga chu ruang ron la tura an kau na a longai thatu witness po chuanin an oa chuanin hlauna a om lova chumi ai ma chuanin mak an tin angai na an shelo ni berin alang ati ani kan thil tha hi enge ani ti kan shelo an ron ti a kan va ena kan va hmu chuanin mak tin angai na kan shabik lo hle a chumi hnuwa chuanin ngoi tura shil kan nia zona shang zo tu te po chu ngoi mak tura shatir nom zel ta ani ina soyani he thil hi om nge ya airlift thona in an la a NDA te anin nam hnoya US sipai mithi amai ro chu tu tenge thi ti an tar lang du lo ruang bote an om bokani silai manga himbeina om hnuwa chanpuina an hangkau po chu rang takin an ron che a thilengkim kha ron ti zungzunga chumi hnuwa chuanin standard recovery protocol imbeina te alo oma imbeina wanga hliam tuarte an lo om khanin zung te casualties an omem na serious ta kanomem ti te kha an enfel zone hnuwa khanin special force hote chu ti lai hmun chu chwa san tura ti an ni hala force chuanin a chung kha va lu khung du le ma sela khati lai hmun kha kalsan tura shatir an ni a kha milian tak mai na feya dana aphil hnuwa te tin team dang te zinga damlo ano mem in hliam ano mem ti medical advice bag ai khanin CH47 Chinook helicopter kha aron chum ta dei mai ni heng helicopter te hian lian ema thil lian tham tak te po am phur theiani chumai ba kha thona kha damdoi phur emo medical team emo amtor te champui tura support crew member te ron phur tel animia lobok chumi ai chuan su tilai hmuna anron tir te chuanin eng unit nge anni ti shanna tur unit patch po engma anin bel lova khoi department noyal chang local nge anni tu ron tir nge ti sha theina tur insignias emo khatiang thil kha engma om loboka thu an soi lawa engma an chong lawa zo na po an zot lawa kha ruang ron hlom tur top khan an ron kalani chung ho chuanin ruang chu Chinook helicopter hnuaya net an siama chuanin an da a mita hmutu te chuanin khangmi te khanin kha ruang an lak po khanin an lo ti than le an lo zir thin ni omang takin an hne so hle an ti bok alanda na mei chuanin he hi an voi khati na ni in alang lawa ruang an song bol zo hnuwa chuanin rang takin aircraft team te chuanin tuma bezwilem lo chuanin chutilai hmun chuan chhuah san ngala kadilai hmuna sipai te khan kha thil kha an hmu top na alo ni ta bokani ti chuanin khang sipai te kha an beisa an thon kirle ma khanin tima member te chu a shan chewin an la sang veka zona amalte te in an zota documents tha taka chuanin ming an sign tir te vekani kha imbe a thlenlaia sipaya lo chang ve to chuanin independent investigator ne na anuwa heti hian asoya NDA 10 na anron tho dam po kha anti zunga chumai ba ka tharum an manga sipai te chu tiang thil soilo tur chuan ang khap bur mai ba ka mission chu tilai hmuna chuan ang kalpui ani ti kha soi chhuak lo turin an sha tir bokani in soi chuanin engkim in cha nang ti in mi pakhat phei chu an shila chen khat phei chuanin documents a chuanin ming an sign du lawa rang taka transfer an nia chen chu ban an nia a chen chu post hlo om tak le hla taka te an da ngalani chung documents a ming sign du ho
NDA te thu anga ho te chuanin kha thil kha a thleng ngai lawa mishing thi po an lawa chu mai ba ka dena kha US se pai zinga atel velo tia shetlata pomtla turin an cha boka chu wang tak chuan voini han US military record a hianin dena ming le dena chu chu lai in beina chuan a thi ti record kha wantlang sha thei turin a talo shimani mai ro chu enga na sa po in thup tum ma sela an ngoi rei bo po le mi ten zo na an zon na sa tel ta ani chung sipai te en thli thlai tu te zinga medics pakhat chuanin protocol chu abo cheta a sipai pakhat hne na chuanin zoite hianin thumal pahni asoi ani chu it exists mizo jong chuanin an nge ani ati ani chumin huwa chuanin Kandahar milian chungchang chu zoite chuanin adar ta tel tela tu ma medics ten enge an soiti po kha an vasia ta an va zo fia angai to lo zoite a anin shiruk ser na churam kang ang main adar chakta a se a an thu soite chu man lai thon thu a alo chang zauta ma se hemi phenah thu dik chu sarkar ngoi reng na phenah te thlona an thlodan flight logs abo mak chungchang a tele field reports bo mak chungchang te chuan chiang takin atar lang thung si ani heti khopa sarkarin mi pui wantlang shiat a phalo le a thu ruk chung hianin independent researcher te le veterans thil chik mi tak te chuanin thu dik shat tumin na an thok chun zom zela he milian hi a tak ani chuan wangin nge sarkar hianin evidence shang te hin na sataka a thu ruka thil thleng zong te chu a cover up fek ni ngatinge langtlang taka mi pui ma a asoi lawa mi de sha tura a puan lo le Kandahar milian chungchang wantlang sha ta arun dar hluai khanin official channel se chuanin rang takin ma an langala Department of Defense chuanin chutiang thil chu a thlengai lo reng ti in thu chhuwa an siam ngala sipai petrol kha chu tilai hmuna chuan an bo lawa silai hmanga in ka na a lawa tin an sipai zinga dena chu tilai hmuna in beina wang chuan a thi ti record lawe an ti bokani atoi zonga soi chuanin chu thil thleng chu internet a thon thuam phua chopni in antar langa ama ero chu he thil hi a thleng lo ani engma lo ani ti a soi an tumna sat pole mi ten an ring thel tul mai si a Independent researcher shang te chuanin Freedom of Information Act mangin chudi lairam bial Kandahar le a chevela chuang kumsang ni pahnia chuanin mi bo an omem biological extraction makdang dai tak te chudi lai hmuna chuanin muin a omem special force te po chudi lai hmuna chuanin anin ka pem ti te zo na an zota chan na handon po in ang vekani chu heti lai hmuna hian chu tiang ang record chu a lova thupar poleng mai ani ti zong hi ani sipai anin dawa hanin ka reng hianin an document thlapa an chinchha thlap zela me pui wantlang sha ta antar lang lo ani po in achunga mi ten internal review an ne na atana an sha torin an chinchha thlap chin ani Black operations ang kalpui reng po in operational lokte an hnut se a thlona an mandan flight data te le in hliam anom le omlo te po an record thlap chin ani amairo chu he mission b ka hian engma record omlowa chin chha omlova an hnu han chhui tur po omlowa engkim mai kha abo mak mai ani Freedom of Information Act zona pakhat chan na hi a oma chu zona chan na ha chuanin Kandahar chuanin April sangni pahnia chuan imbeina a thu tarlan ania ma ero chu a file chu kim taka a ma in ti top ani boka in kata chumi wang chuanin mishing mingte engthil nge kha imbeina in aron shin chhuati te po kha hmu thein a talawani ti chuanin chu researcher ngai vek chuanin chu zo na ngai le request ngai chu a handa lut le a ma se chu document chu hmu thein a le talo ani an pai bo ani lo po in an reclassify ani lo po in tu ma hmu thelo turin an thuk ru to ti na ani online na chuanin snobs chuanin chu thil chu a thlengmi alo ti in ron di bank atuma athu soya chuanin an thil soi zong te chu chanchin zong chu a lo ani he in hialna hian evidence a lo ani tia afin fiana te anti bodan le sarkarin na sataka ma alak dan ron soi ai ma in ron hia thlak dan ngor ron zong tu ve bokani he thuna sataka adar la hianin thu pakhat larde umai aron omta YouTube video viral ani chu video a chuanin kha mission a khani mi pakhat a hming Michael Rodriguez a thi ti aron soya
Snoop sa chuanin he video ron chang len ngalin Michael Rodriguez sa chu mundang de imbe na dang de ya thi tin ron soyani ama ero chu critics te chuanin Michael Rodriguez sa ming hi khatilai hmuna khanin eyewitness mi ta hmutu te le sipaiten an soilan lo thu an soya chu ban so he thil hi thleng lawani Rodriguez sa chu tyang khatyang mi chu ani tia ron dibang tumtu po hi mi bel chan dol lawani e hanti ve bokani military sources shang shang achanga thola khomani ha anthu soidam po ain ang chup maya sutilai hmuna chuanin thil athenga athlenda nan soidan te po ain ang fekani an soi chhuana hmun forum shang a ani emo he thil thleng an soi chhuah kum hi ain ang lo ani po in an soidan ruang am an ophoi an tongkam man ain ang lo ani po in thil thlendan te a hun te engkim mai kha a detail kha ain ang vekani an thil hmu te imbeina a thlendan te a hmun te kha thilina kuzungtang paruk anei dan te samsen te achak zia te li ache randan te engkim mai kha mishang shangin an soi hun te a kumte an soi na hmun te inang lo ma sela ain ang vekani chu mai ba ka ngai ti chalo thil pakhat a om le a Bagram Air Base ta an airlift lok su chu Chinook helicopterina akal kong avachin siana kha ania chu ta chuanin kha thil a thlen hun lai le Chinook abo hun lai dar kai som hne pali chung kha ain ang che che mai ni chumi hnuwa chuanin kha luka khanin engma je chun zomi na om talawa heng documents shang te hianin milian chu anom tak tak le om tak tak lo engma fin fia na nei lo ma sela thil pakhat ko vek anei thunga tuai moni chuanin thil tak tak thleng hi mi ten an shat lo na turin na satakin ma ala ti chu a shat theiani hunte ron rala kumaron ve chuanin he thil thleng ring lo skeptics hote chuanin Kandahar milian chungchang he tilai hmuna thon thuan lo in shil chhon chungchang mai ni in soi an tumboka tin chu ba ka khatilai hmuna sipai te khanin stress na satak psychological stress te an neya chuwang chuanin an mission kha ti hlotlin lo na tur chuanin man lai thil lo om to te chu tun lai thil thleng omanga soin an kal puivel mai ni in an soi bokani ama ero chu tiang ang chuan soi ma sela thil thleng tak tak an soi chin te nen khanin in kung kaina anei lem lawani Kandahar milian chungchang chu aron lar ta hloi maya skeptics te chuanin shil fiana shang te Afghan le ache vela an culture na thon thuan lo nei chin te le indo na hmuna sipai den stress an nei na sat awang te le an ngai thwa na ina an thil hmu aron soi dang lam dan ni ten soi ma sela uluk tak le chik taka heng sipai te na an thu soi kan en chuani thil thlen dan a chip chiar taka an soi dan te an thil hmu arwangam an soi dan te a che vela thil thleng an hmu dan zong te chuan ring lo mi skeptics te na an lo soi te nen khanin a in ang lo ti a chiang hle mai si a engang po in he thil thleng hi a thleng mi alo psychological stress an nei lom heti lai a hian thon thoma chumi nen chuan hmebel lom ti in han soi ma sela kum tam tak aliam hnuwa po chuanin he chanchin hi mi ten an la soi zela ala re theilo ani mi ten heti taka Kandahar milian chungchang an ngai tua chuanin engwangin nge he thil hi an soi chhuat thei khoi changa ron ir chhuak nge ti te po han chui ta ila apakhat na chuanin man laia changa thil lo to ani a chu Bible ina Nephilim asoi te ruang am kha ani Bible nina asoi nen hianin ain ang che meya chu he thil siam hi milian ania taksa po in phut cha chak tak mai samsen kuzung chang paruk nei atia heng thil siam te Genesis a khanin an chanchin zia lani na omatin apocrypha le khabu shanga te po ze in a omani heng mi te hi pathian fapa te le mishing te na an thla kal zel nia soi ani bok milian an nia raldo mi an nia pathianina asiam dan ang nilawa rompiang chhuak te an ni ti asiat boka enokabu kanen chuanin mishing anei chin thu le ti boral an ni ma khanin he khovela hiam boinan na satak an cho chwa chin thu a in zia kani hemi wang tak hianin Kandahar milian chungchang an soile Nephilim te omdan hianin in an na satak mai aneya chu kan hmu mai lo tur chu ani an san zong te an thil e te an nun ron zia te le ampian danan ruang am magbik tak te chu tin hemi dot le a chuanin Rambial regional layer hi om le ta a
Afghan ho hianin hma sanga chang to in thon thu ngai nom tak tak te an nei thina milian chungchang pu ka cheng te tlanga cheng chungchang te an neya chu chu an le khabu sang sang dio mo ifrit an tia an zia kani heng milian an soite hi milian zaidam le thinnel tak tak an nilawa chu ai chuan nun rong mishing e chin le mun poimo tak tak veng chin tu te angin an soi ani Afghan rambiala beram veng chin tu te le ranrual veng chin tu te chuanin milian tak mai a hmul po sen phuar le nun rong tak chungchang hi an thla te hne na khanin an loin hlan chhongin an loin shil chhong zela chu wang chuan he thon thu hi US force te khanin an shianga petrol an nei tir lama khanin stress na sa tak psychological stress te ham nei awang khanin an thil hmuh te le thon thuwa an lo sha te kha an hmu kopin an ngai pol theipo ani theibok tin chu baka hetianga ral be na hmuna an om hianin sipai te hianin choma na sa tak an nei theya combat stress in do na wanga imbe na wanga stress an nei chin boka chumi wang chuanin psychological literature atanga alandanin sipai te hian hetianga hun har sa le hun khir an to hianin an thil hmu te kha thil thleng tak tak ni lawin an ril ruina azel din le stress apek na satlu tuk awanga thil thleng omangin an hmu theya thil hlau thon om ni mi alo po ka hlau thon om mangin nan hmu theya chu ba ka kha combat force zung te khanin arwal khanin hallucinations thil thleng ni mi alo kha midwai thil thu khan an hmu theibok ni in in ziakani ama ero chu heng theory sang te hi kan ena area sang sipaiten an tondan kan en hianin a in om theilawani apakhat na chuang kha thil thleng an hmuwa khanin thil thleng tak tak hmu an ne chu ru ro te mishing ru ro te ral thuam ti chiat te le ruang hlom te an nei tlatani apan hi na chuanin khati lai rambiala sipai duty chin te hun in anglo tak tak darkar in anglo tak tak le an duty na post in anglo tak tak te chuanin thil hmu in ang apian zia arwang am in ang thlap am nei thu an report chewa apathum na chuanin an ha em awangte choma an nei wangte combat stress an nei awangte khanin hallucinations te po lo nei ma sela chu chuanin flight logs engma record lawa about mak mai te freedom of information act an man theilo thule block ani dan te le NDA te na sipai te engma soilo tura an sha tir te chuanin choma an nei le nei lawa ingkung kai na anei lawani atoi zonga soi chuanin ma sanga changa thon thu te psychological stress an lo nei awang te in chu tyang thil chu a thleng angin shema sela anuwa thil thleng te le sipai te bantir an ni na te an post an son na te le heng thil thleng an soi chhuak ani chuanin thileng kim an cha nang tia vauna te hi a in mil theilawani he Kandahar milian hi thu porpolenge mo ma sang thil thleng ringot chu ni sela mishing bo mak anom lawanga document sang te po an blacked out lawanga mipui wantlang hu thei turin langsar takin a om nge yang investigator point an thil du te an wa hmu zunganga bangwa ton top ang hianin an om lo bokang ti chuan he Kandahar milian chungchangi sipai military circle a chau khanin adar ani to lawa wantlang a khanin adar to ni chumi wang chuanin independent investigators te journalist le cryptid researcher te chuanin he case chungchang hi anzir chianga chungzinga chuanin sipai lo ni to thinte an oma a chen chuanin he thili a thleng tak takem thleng tak tak lawem tia shechiang du shimshim te anoma skeptics te an omani a chen ero chuanin an ring ngal topa a chan chu bible in niflim chungchang te alo soi to china ma sanga chang to in milian te an lo om to china an om kan ring ani tia ngai anom bok ti chuan eng angana sapuin research han nein interview sang te hanla ma sela investigation an nei zong te chu eng anga tha po ni ma sela atopa chuan har satna in ang an tok vekani chu a hnu kha chui turom lawin abo mak zelani he documents ron siam masaber le he thil thleng chungchang ron soi chuak masaber chu Christian filmmaker ania lekhabuziak to ni boka aming chu El Marzuli ani El Marzuli in a documentary asiam chhuate interview sang apeka chuan sipai pakhat tunge ni ti sha theilo tura anda kha in beina hmuna telve nge ni ya in chhal akomani chupa tunge ani a ID sha theilo tura an thup sak thla chuan in chu thil thleng chu a chepchearin asoya
sipai petrol bo mak mai te puk chunga imbe na omte chu milian chu thlona manga lakbo ani thote asoi ani he interview ane na evidence sang te chu hmu thein omlo ma sela he interview hi online platform a te chuanin mi ten an ngai venin an ngai sak thar ema online forum ale media circle a chuanin ai account hi mi te na an soi jimpol takte jinga mi lo ni ta ni chumi hnuwa chuanin paranormal radio program coast to coast am te chuanin hetiang thon thu te hetiang chanchin te hi anon soi chhaule ta a an program ngai thatu milian tel te hna an soi chhuaka chumi hnuwa chuanin sipaya lo chang to nia in chal veterans tam tak te chu aruk taka ron pen chhuakin he chanchin hi an lo ton ve to thu te le chu tiang ang ruang am kuchung chang paruk nei chu ti lai hmuna nge chuan an hmu thu te sipai da nanga chu tiang an thil hmu chu thup tlata soilo tura shatir ani thu te anon soi chhuaka heti khopa mitam takina an thil hmu anon soi chhuak chung hianin he thil hi thleng tak tak ani e tia chui chhuaka beitu journalist engemaw za chuanin nasa takin hambei ma sela an duangin na an thok theilo ani Epoch Times tele independent bloggers engemaw za chuanin dena Afghanistan kumsang hi pahnia imbeina thi chungchang chu an han chuya an han haya personal record te an han en chuanin engma chui zui tur an nei lo bok KIA database abo chu tiang hming chu a omlova Kandahar le a che vela chu tiang ang hming thi an om thu an tar lang lo bok chen kha chuanin dena hming hi hming lam toy ani an ringa chen chuanin sipai hming tak tak ni loving khati lai hmuna ani na tak tak an thup bo na tura hming dang am pek ni in an ngai bok online military forums entirnan above top secrets le Reddit military tiang hau te chuanin hetilai hmuna in hnam hnoi ve nge nia in chalte thil thleng sia nia in chalte thu post sang te chu an la khoma amero chu midang ten har satna an to ang bokin a thleng chiang nge hei hi evidence ani e tia han lak tur kha an nei lo bokani heng thu ron soi chhuaka ron tar lang tu te reng hianin tunge an ni ti sha thelo turin an ni na an tar lang lawa an thu pau vek boka heti khopa mitam takin platform sanga anon soi hena ti chan emema chu he thil thleng hi internet hoax mai ani lawa mitam takin hun shan shana heti lai rambial chunga hianin he thil hi an hmu ti atar lang ani ti chuan kumsang ni le som paruka runin her chhuaka thil thleng dang lam aron omta dor mai he chanchin online na wall out taka ron tar lang chinte thon thu an zia te chanchin an zia te chu abau chanta a YouTube videos te chu hmu theilo turin the list ani a blogs hemi chungchang ron post tu te po ambo veka atir lampanga hetiang chungchang tongtu ni a an komte interview an nei te po chu YouTube video zongzong te chu hmu theilowin a oma a video val click po khanin error message chain tia hmu theilo khanin abo vek tamai ani tuwe moni chuanin Kandahar milian an hmu chungchang hi tu ma sha theilo tura phumbo atum ni om mai hianin alangta veterans amma a an thil tonte chanchin an lo ton zongzong te lo soi chhuak tu te chuanin an thu soi chu an la let veka ani lo poin engma an soi to lawa an ngoi ta mi a hloma chen kha chuanin ampu te achanga pressure na satak an don wang ni ten an soi ani chen kha chuain an soi lo tur an soi tam ma pu ani theye an ti bok mi chen kha phei chu wantlanga nun an lo man na chin na ta kha am bo maka heta hi chuanin thil thleng hi haider mai chi ani to lo tu te po he thil hi a thleng nge ti shat tuma chui te chu blocked an nia an bawa ani lo po in engma soi theilo tura siamin anom ti a shat ta a Kandahar milian chungchang chu mi ten man lai chansna thil thleng anga an soi turang mai in alo om ta a thleng nge ni proof na tur confirm na tur a om lawa chu mai ba ka ti luina na satak manga nuai bawin alo om ta ani ma se he ngoi reng na hianin thil chiang takin aron tar lang zok ani theya Kandahara milian chungchang hi kanrin ayana sade hianin alo ril po ani thei kumsom ni chungte meu mai he Kandahar milian chungchang hi mi ten an rin thote an soya mi shangina an thil ton an testimony shang te an ron soya mai ro chu official takin he thil hi thleng nge ye ti ron soina a omlo chuti chungchuanin arwang kha mi pui wan tlang hmu theya tarlan ni lo ma asela
Ahnua thil thleng te le he thil hi a thleng tak tak em ti evidence la khom tu te an bo mak dana te an platforms a video an da te a bo mak dan atang hianin thil engemoni chu a thlenga ngoi bo pui mai chi ani lo ti ero chu a chiang hle sipai tam tak mita hmungei eyewitness te atangin thu soina a oma sipai chet vel dan an record na bo mak te flight logs engwanga bo mak nge ani ti te ti luina manga sipai te an du lo chung documents tam tak sign an ni tir dan ha chuan thil fel lo chu om ti chu a hriat thei ani kumenge mozat liam ta chang khanin source shanga mi shangin tungi an ni ti mi pui ma ron tar lang du lem se lewin heti lai hmuna thil thleng an ton dan te Kandahar puk le a che vela am thil hmu te an ron soilam na sataka hmu turin a oma hei hian enge atar lan che ani ta angle heta chang taka kan hmu chhuwa zo ka chu khati hun lai le he chanchin hi a thlenga he thil hi a thlenga ni ti an soi hun lai khanin operation enduring freedom chu an kalpui ti chiang takin a hriat theya kan soi ta kang khanin khati lai khan al qaeda le Taliban hel ho kha US khan noi chimi atuma anom na hmun kha alu khungani chu mai ba ka chiang taka kan hriat le pakhata chu special force te kha khati lai hmun re le pilril taktaka te khain operations nei tur khanin da anni ti asiata tin heta chiang le mai chu commissiona sipai thi te kha an thia ramtan annun an hlan tia shat zuina engma omlo ti po chiang takina langani hetiang taka thuya angkal puidu chuanin thil engemoni chan chatak mayan nei ti achianga ma se chu chuanin zo na tamtak mi azo tirta zo kani te chuanin veteran engemaw za chuanin chu ti lai hmuna chuanin mihring ruang a mang thil an hmuh thu le mihring insual thiam takte poina an hne lo tur thil a om thu an soyatin an hmel ma va be an tum te kha an ni lo thu an soi pokani chuta chiang te mai chu kumsang ti le pahnia khanin Kandahar rambial tlang le puka te chuanin thil thleng a om ngei ti atilang chiang mani he thil an hmuh hi a pian dan tur ang ni lawa piang swal emaw bioweapon an siam tum ang nilawa kal swal ani lo po in voinia thil om lo ma sanga changa thil lo om to po alo ni theya chu sarkar chuanin rang takin ala sona documents om zong anwai ri a mita hmutu te po engma soilo turin atia engkim mai information shang a chhuana tur kha athunun vek ti ero chu a chiang ani heta che hianin thu dikhi kanrin a hianin a hlo om thei kan ti ta ani chuta che chuan fit som panga asang mishing ruang am ang nei thil liam tak mai chu Afghanistan tlanga chuanin a cheng nge ya ti chuan chu thil chu a ma chon theya a be theya thlona in a phur son theya mi pui van tlang hmu theya chu tiang thil chu a thleng mi alo tiangim zia bo thei ani bok he hian enge entir kan ti chuanin he sarkar kanrin he institution kanin nga na hianin indona chungchang te science te ramven himna chungchang te hi mipui van tlang te shat lewin thil tam tak an thukruin am phum bo theya heini chuan thil thleng tak tak shelawin a phenah a thoi kan lo shea chuta chuan kan lowin hnialin kan lo soi ve ta vak chau an theita a voini thleng hianin he thil thleng chungchang hi thon thu par poleng ani ngai tuana suang tuana ani an tia ama ero chu a hnu I han chhui zel chuanin mipui te hianin milian hi anom tak lewe tia an rin na lam ani lo chumi aya chuanin thil thleng tak hi ma sanga an lo soi china lom thon thua lom ti phena hian am phum ruk thiam dan alangta ani voinia kan sha thei china chu testimony aru ka mi ten anon soite chin shat lawa mi an bo chungchang te sipaina lokan zia na flight logs te petrol logs te khang zong bo mak te he thil thleng chungchang mi ta hmutu ten chhumlo chatlawa report an on pek lua an testimony an soidan te hianin he thil thleng hi mi in indona wanga stress aneya chumi wanga hmua ingai theyangem nge nia he thil thleng tak ania ama ero chu a evidence te hi kan mita kan hmu ve phalsak kamni lo jok comment sa ingai dan te lo soi vela atop thlenga min lo en sakawang hianin kan lom ma lom thu ka soi ngal boke khati zong khatun chuma video ka ron le chwa thei te chu ani